a film in China chuan Jing University Company Science zirlai Beiwei chuan games lo khelin a teammate tin chuan monster an bei meka an miswal bei an hne nu chuan game chhunga a pasal tia an sui jen sui nen kal shangin an leng du na jen sui chuan kumchan ve lai kanin nei to a ti in ataka in hmu puya sumin dinner le sak chu atum thu a shela mase Beiwei a game minga ritwei chuan angai hleinem ti in games mai chau ani thu shilin alo hna la jen sui chuan ataka alandan le mela hmu chak thu shilin athala ka thon thengem ti in a di le wei na chan ma chuan a laptop chu alo thim da ya current lawin kata siampa chuan a doormate a best friend ni bok RG ne na chuan game sa changa a chan pa in athala ka dil thu a shilve a RG chuan a pedo nem ti ya lo zo chuan wei chuan angai ti lo thu le game chung changa partner angai wang chawa in ne ni thu a shila a laptop on le atum chuan alo la eng thei chuang law ape a chu RG chuan nimina aman saklaya a thlopal thu chu alo shila anin kwal zo nu chuan wei chuan laptop leipui turin a shwai chhuaka student hawin an lo bor lai chu enge ti shat tumin an va bor ve ngal thwaya computer science le biochemistry how basketball tournament lo om tur ni in jawnai basketball thiam tak pon a khel ve don ti an sha chuan an lim khop mai jawnai chu an senior ni in a khel wak to ngai lo thu le an hu top na ber tur ani mai the ni ti in an soi sap loma wei te chan don po chuan jawnai chungchang chu soin RG in wei ne na jawnai po ishelawang atia azo chuan wei chuan shevelu tuk legendania lom kan college a hian game angin rankings om ve se chuan thiamna zong zonga achung nung ber hlakang ti in alo soi ve chiam dor chunga chuan nula pahnih thil leitur an lo om ve a wei le RG te chuan pui tumin dor ngak tupa in a thil leitur lo ti to lutuk chu lo hnial ve in an thil zor lai chu dor danga po chu tiang zat ani lo ti in an lo soi ve a nula pakhat chuan lom thu shilin dor ngak tu soi na za tang chuan a leita da ya pona an chuan nu chuan RG chuan a thik wang che nyang tunge ni sha em mengi ran kan campus chunga mel chabera an thlan khati in alo shila wei chuan beauty thlanna a athalak lo thelu tuwa RG arin thu soi chuan RG chuan lo phana savyawin ka thelu chu ni se thalak fia lo lutuk kha ka thelu mi alawang ti in athalak ka a chaber tur a thlan chwa tur thu chu alo soi chiama RG bok chuan mengi ranin thalak edit a thelu tani arin thu le ataka a mel chadwak lo thu soin a thalak edit thelu lo se chu nangma ini lo chan tur om mi lo ti in wei chu a shil le a wei chuan nui let pa chuan internet cafe ya akal tur thu a shila akal san zui ngal internet cafe ya wei in game sa khel lai chuan comment lama chuan wei chuan ranka top 10 na me chi om chun ni in parukna ani mek thu chu an lo soi ve boka tunge pakhat na tiya anin zo chuan pakhat na a chuan I jawnai he ani thu in an lo changa wei in game dang khel le lai chuan a pe room atang chuan jawnai te lo chhuakin a chan pa chuan internet cafe chu ti topa do thu a soi zuya akal son nu chuan wei games ke lai chu jawnai in va mu fu in a mita lavya wa a hnunga dingin wei games ke lai chu a thlir renga ma se wei chuan a mu ve lem law wei in a laptop a siam chat le chuan RG chuan game edik mayang alo ti chuan wei chuan a zir lai a en non le vek to thu le housework po ati zo vek to thu in alo changa RG in ka fiam thu mai ni kha alo ti le chuan wei bok chuan a ma chuan hun khoral nan mai ka nga ya ma se tu na chuan khovel dang dai ni ti ka chhar thara swang to na le talen na nga ya ti in a games khel chungchang chu alo soi fya ve boka game a khel le chuan a pasal chuan in chen lo rotin ngai damadi la wei chuan alo pom ve mai bok
anin chen na ati fel nuwa jen sui in thil pe ka tum chuan we chuan games mai chawalom ti in chen na chu la thu tak lutuk lo turin alo shil ve bok meiche pakhat lo kalin we ne na chuan a pasal hluin midanga nei le tur thu aron shila anupui tur chu ghost beauty number 1 ani thu soin chunu profile chu en ve chin turin a shila we po chuan a profile chu a check ve nga la meiche pakhatin ron bia in anin chen tak takem ti te aron zota jowi yo chu meiche mel thataka ni thu le jen sui chu arin an lo thu te chu aron soya we chu number 6 a omin athiam thu le thala ka post ve lo wanga chen khatin toy anga an ngai thu le an rin thu te chu a shil mol mola we na sha chuan a phun chuak bul bula ka thala ka post lo wangin lady boy ka niang mo landa na chang chawa in te na khovel hi ka hongot mai ati bui chuan a pya lo ka chu rg chuan kan campus chunga email chabira lom tiangai soite chuan engtin nge kan dam chu anga ti in we soi omza shalo dewin alo shil ve char we yin game chwa san lawa ba chu malu hlan chuan game chunga chuan jen sui le jo yo te in nei na program wangin we chu comment na lama chuan ril ru na tak angte pasal hlui te kal san theilo angte le lady boy angte le thik angte in an lo soi loi ya we ba chu ma changa lo chuakin comment hawa mu ve chuan tu na ka au dai chuan ril ru na angin min ngai don sia ti in a chin fel dan tur chu angai to ameka a pasal hlui jen sui po chuan lo mu ve in we chu a be ve ngal nimin khan ipom veke mukatia ti ya wa zo na chu we chuan kalau thlir ve ringot alom ti ringot in a chang we chuan a ril ro na shan law ni ti lan tir nan 80% offer siamin heart dam doi chu a sela midang ho po chuan a thil zor chu an ngai ven ta zoka a shal zo nuwa an kal kyan nu chuan I jaw nai lo lang ve in we chu alo kawa we na mu chuan PS rank number 1 legend ka idol mi hausa tiya in shil rumul mol pa chuan apan nai ve ngal min kawem ni tiya zo chuan jaw nai chuan min nei ro ti in nei puya chuan alo so ma we na oi lo em wang chuan an hek che em ni ti in lo zot let official website ta an thu chwa kha ilo shilawem ni PK couple competition omdon ti in alo shila we yin in ti siak na om tur wang chuan yam ni min som alo ti chuan jaw nai chuan o ti in alo changa we yin asom chana zole chuan jaw nai chuan me chia ama chia top 10 ranking a alan wang ti in alo chang fel le et we chuan ain ngai to neu nuwa arim ti a in nei tura we in kala ro chuan jaw nai chuan in ba saya ngai thu shilin tuna changa ni thum nuwa zandara ta ti in ahuna suna we chuan eng in ba sai mo in ti sang na wang chawani do na in nei na har lo te ania in ba sai vaka nga yam ni ti ya lo zo chuan jaw nai chuan I jaw nai he in nei na turania mol mang taka theilo ti in a kalsan ngal jaw nai roommate ten an college beauty ya an thlan computer chia siam chatan tum thu le chung ko din belan soila chuan jaw nai chuan a games khela nupui nei tur thu shilin a in me sha tirwa tur thu asoya I nei don mo ti in an kal nai ngal jaw nai chuan chung kwa ka nei to do na me chidang computer lo siam chat sak chu amoi chia lo in nu chuan nangma nin siam chat sak ro u ti in lo shila I thin lung nei sak tu che me chia chu mu ve nge kan du e ti in an mu ve du thu chu an shila game san khel hau ma chuan jaw nai chuan a chan te chu a in me sha tira morzarta monki le sili we po chuan chi bai buk ve ngalin an ni hau chu a shat ve veu thu a shila a chan te po chuan we chu en chiangin read we ni thu le jen sui nu pui hlui ni ti an sha thu an soya we jen sui nen in nei to ti ro ti an zo le na chu we in chana tumla chuan jaw na in lo chan khalin midik lo pakhatarin swal thu le chumi wanga en nyam lo tur chuan ati me te chu a shil ngala
an ni po chuan a pasal hlui aya an master a tha zawk dai thu hrilin lungai lo turin an lo hril ve bawk LG in basketball en puya alo som chuan we chuan zana thil poimo ti tur nei thu soin a en manarin lo thu chu a hrila LG chuan jauna khellai eni tum lo mo computer science me chhia an tam lo ania kan support na an mamu alom ti in an thlem char a ho ma tur thu hril lokin arim ti ve ta a jauna ero conference nei turin an ba sai dai thunga basketball court an va thlen chuan Jowling bel pa chuan thutna alo hausaka an kal tlai thu le thutna an chan lo a hlo thu chu alo soi zoi no a we yin in khel hun chu dar thuma alom ti ya an lo kal ma viau thu alo soi chuan jawnai wanga mitam tak an lo kal thu chu alo shila engtik nge jawnai an mu thei hun turan zo le chuan alo kal don lo thu in a chang le box si poster po mipui an kal khom du wang chawa siam an ni thu a soi chuan an kal ma chanin omzia anei lo thu soin zanja ei masak photan rota an chuak taw zui ngal game an chan nu chuan jawnai khel mu tura om lo wangin midang chu an ho zung zunga we te thian ho chu in shilin an senior te chu an au phur lo ve thunga chuti lai tak chuan jawnai po presentation na pek na a che thaviawa conference zo chuan company pani te chuan in hmu pui turin an som ve bok anin bel zo chuan a chan te bula kabial nu nen in dai ta hune ti in akal sana we po man hmu taka tlanin ruma lu ve le a laptop on ngala yo jawnai hele luwe in nei na ceremony an nei zowa kong an kal lai chuan comment na lama player chen kha te chuan thumoi nai lo tak so yin nai he chu amol ani hi we te ang mei che mil chelu tuk a nei du a ti ten zan shui nen anin chen na ala rei lo nen i jaw na he hi ka khongai ti te chu an lo soi nak ka na he le jawu yo khel dun ka muto monster an tha du na kar liam tamai khan ani chuan we chu jen suyan a chena yo jaina he po jaw yo in a hnol boka thinlung ke che pani ani nei ani mo an lo ti chuan we chuan jaw nai chu zo tin jaw yo nen ama in ani shatu empty azota jaw nai chuan a shat ngai lo thu in lo chang we yin midangin an soi thu a shil chuan jaw nai chuan an ti ma ti pal thil thu wa atel ve to thu le a thiam lo em wanga a ban le ngal thu a shil game chunga chuan in dei tin hun tam takan mangdona lunch ei tura anin line lai chuan LG chuan blocka until post chu chiarin a en chan chuan we thlak ni in kar chang kang tak BMW bula ading lai hi an lo post sa LG in engma she chiang lowa an post ringot chu alung oi lo viau a thlaka chuan we meli ro a fia lo hlau jawnai po chuan Mizo ye changin alo shewe a engtin nge a ti thei zok le an chung ko kar po alo ni mai theya sin ti te chu soin sum wanga mi hausakop anga an soi rik chu jawnai po chuan alo shewe renga we po ruma lu ve le a post pa ID check ngalin tunge ti tu ti zon chua atum ngala a post pa ID ya soi chuan LG chuan alo shewe foreign language college a top student ani thule a mel cha ati thu te arun soile ngal hluai we chuan a minga zot ngal wat kawo guang alo ti chuan we yin a shat ve lo thu soin engwangin nge a post ve ringo tang ti in mutura kal chu atum ngala gawo guang awa mu chuan a thil sha swa chu shil fe in fin fiana a pek thei tur thu a shila mi panau pang le kha a tuition a pek chin thu le kar nei tu chu no pang nu ni thu a shila tuition a pek zuwa no pang nu in a thla mai chawani ti a soi tel bok mi te an landan ngota te lo tura shilin a oi lo ani chuan a fia thayang ti shilin thala ka thuziak pe in akal sana game chunga chuan game chung chang soya an ti nu chuan we chuan lom thu a shila chonolama khan thil engemaw wangin ka hlim vak lawa ka roommate ti boy ka du si lawa ka ngoi bo pui ringota ma se tuna chuan ka hlim le to lutuk ati chuan jawnai chuan keima wangin mo ti in lo zot let
wei chuan o ni e ti in alo changa jauna chuan a that chu ti in alo chang let ve le na chung chang soya anom khom lai chuan old menu chuan zinga mengi ran computer siam thatu raka kal khan jaunai a mu lo wangin min lo normal ringot mole ati chuan mei chuan a chani sha thia mai lo em ni ti in alo chang thwaya jauna yan akal tur thu a shil chuan dorma arak don lo em ni ti in an lo zot vat jauna chuan in mo zabal tak le rim che tak tak in suk fai huna kalauki rang tia changin a chwa sana LG chuan Jenny Technology sin internal lak tura an interview thai tur thu phur takin a chante alo shil kwala an ngai ven hlom hmal thwaya Jenny company president mutura jauna ya kal chuan mengi ran po omve in jauna chu du ti shat takin a thlir reng chin boka ma se jauna chuan angai sak mi alo thung interview tura an nga chap lai chuan LG chuan interview to te hne na changin an zo na chen khatalo zot ve chonga we shil chong ve ngal zel game an khel chinem ti le game an hming da dan ID chu an zo china ma se kan policy nga we che in game sa khel chin sia ti in a hu phur mel viau sum do na chung chang an soi zo chuan president jen chuan mengi ran chu jaw hne na in me sha ti rin King University Sirlai ni ve thau thu le amisha zong ani yem ti ya zo chuan jawnai chuan ngai dam dilin a shat ngai lo thu in lo chang we chuan a chan te hne na chuan a game account ID ho ti rin an hming tur cheu alo shil ve boka a chul dan ang zela games khel a zir tir tur thu chu a soi tel boka interview tura LG an lo kau chuan we chuan a kalpui ve ngala interview na room po na alo nga ka room a LG avalu chuan mengi ran le jen sui po an lo om ve a mak ati deuh viau zona an zo chuan LG chuan we in a game ID ming tur a shil chu thei ngilin we account pa ngai ID red we chu a soi ta ringota jen sui chuan lo zot non le ngatin a khel na server a zot boka LG chuan we na shil angin stormy capital lo ti ve le mai boka jen sui po chuan soi to lem lawin a en zui reng thunga LG po chuan we games khel pui china ni ringin an man chu a hlau thong viau bok interview zo chuan we shil ve ngalin ngai damadil mol mola we chuan ngai poi mo lem lo ti shat takin a account dang ming a man le mai tur thu chu alo shil fel eta LG chuan mengi ran le mi pakhat an lo om ve a mail chhlu tuk ti ma supportin red we ti ya kalam ri khan a thin rim mel to pa I khel pui chin email mani mai lo mo ti in a soya we chuan ka she lo le a haulu tuk ti in angai poi mo lo thu chu alo soi le et book janai le a chan pa ding donin an pia luka we chu an va mu chuan an thlir renga a chan pa chuan vo in chu kawa wa nei ve school beauty le department beauty ni khata ka mudu na nya ti in a soya jana yin department beauty ti ya lo zo le chuan a chan pa chuan we chu ko mu in a shila computer science department in mei che mel cha an thana pakhat na ani thu te shilin school beauty ni lo ma se department beauty po anep chuang lo ti in we chung chang a shat ang chu a shila jawnai lo ni mu chuan anui chana zot le ngal vat jawnai in we ming lam pa a anui le chuan a chan pa bok chuan makti takalo fiamin a moya changa mei che ming lam ri ve chu makati thu shilin a fiam pa a we in kau gwang chu a tuition pek na chin no pangte ina adik zialan tir tumin a shwaya an ho ko nga chuan anu kar chu I mu ve kher du MT ya we na zo chuan kau gwang chuan angai lo thu shilin a thalak lo post dar to po a delete to ti a shela a sha swala ngai damadil ngal bok angai dam dil na apom thu chu alo soi ve boka we chuan video siam in ti sak na an nei chu lo en ve in jen sui video siam po alo tel ve a en ve china an video siama chuan jen sui le jaw yo te in ngai zong chu we in ti boyin an che chhia tir viawa we chu noi sa siam tu anga an chua hi alo ni a we in mu chuan alung oi lo viau bok
midang do ta pu hi anuam viawa mi ti ya type sok sokin laptop chu a khup thoka rg in enge diklo ti ya lo zo po chuan engma ni lo kamudon ya ti in thin rim takin muturin akal zui ngal janai po a chan ten video chung chang an lo shil chuan a thlen phei ngal tur thu shirin phone off nga la a roommate te po chuan a kal don ve le an mo zabal zong zong la khomin room an te fai ngal sok soka a roommate te chuan video post tu le video chung chang an lo shil ve mul mola chang le tura an shil chuan janai chuan tikhan ngui san ro kong dang ka ngai to mek ti in laptop a khup nuwa nak tu ka online hun ka nga kang ti in a shile Weiwei in game a open chuan janai le jen sui in bei tur thu an lo soi loi loi chu mu in a kal ve ngal avathlen chuan a roommate te chuan janai in a chau chan chu video wang ani thu an lo shil thwai boka Weiwei in video wang khamo ti ya zo chuan a thil ti wanga zirtir na kan pek ve hlak lo chuan gaming kho ve la hian na hei hi engtin nge sang taka a hoinga manga ti in an lo changa jen sui chu online renga ma se master chawna a ma chhon du lawa engtin nge mi pa a ala in chal ngam ti in an soi zui nuwa nuwa jen sui chu alo lang ve sham Jauna yan voi ni a ne nu chuan jen sui li abel nu chuan video chu an delete tur thu shilin an kal sona jauna po chuan a chan te laka chang chuan weiwei chu mun danga a swai da ya jauna kong kal lai chu rg chuan mu fu in weiwei a kau chiam an pa ni chuan an thlir ringa dorma a let le to ti an soi ka sha a dik tak tak ani hi ti in an phu sa viau bok me che pakhatin thil pek pek ka tum lai le jauna in mulo ang ma ka akal pel lai chu an lo en ve reng boka weiwei chuan thil dang lo ngai to da in kaw guang anol dan tura ngai to na thara nei thu chu asoi da ya rg in a zo chuan master jauna ming man atum thu chu alo shela lunch ai lai chuan kaw guang chu abula lo thu ve in weiwei chuan abyak du thu shilin huna na yem ti alo zota anei zo nu chuan weiwei chuan anin ngai zon adu lo thu a shil chuan kaw guang chuan hun pe veri phot tura nge nin indu tir mai theya in ringa ma se weiwei chuan midang du zo ka nei thu shilin jauna ya ni thu shilin akal san ngal bok basketball court a jauna te khel lai chuan kaw guang lo lut ve in kaw guang in jauna ya ni ti a sha chuan khelpu ya wa chawin angai nep mel viau bok jauna po chuan a chawna chu lo pom ve mai bokin jauna chuan bol thun lut char charin kaw guangan a ne lo viau bok a sir lama chuan tunge ani lo soin jauna in a thiamna lelam chaw ala man thu te chu an lo soi boka foreign language department ami ani thu le english thiam thu te chu an lo soi boka tun ge ma chuan chiang takin third bro a chakang ti in an lo en ve thap jauna in a ne nuwa kala ro chuan pakhat chuan kaw guangin department beauty azui kwal china nia o jawlin ne na changin ka sia ti alo soi chuan jauna chuan pan phein game dang khel le avarota kaw guang chu bol si ve man lo khopin a sop shep a chan ten jauna dorma ale le to thu le an du ngoi ngoi thu an soi mol mol la chuan weiwei chuan kaw guang nu nan jauna ming a mang chu a sha chwalo sham alo be sei ru ve keu kewa game an khel ho zo nu chuan weiwei chuan video in siam siak na tel ve atum thu chu a shela jauna chuan a video siam du dan zo ta weiwei in adu dan soin a soi zo chuan enge ngai dan ti in a ron le a jauna chuan ngai dan thatakani kan siam don ya ti in lo pom pui hle jauna po chu me thawanga ngai to na seng pa in a thok ve ngal char chara